Johanna lekhathon pathumna upa chuan dutak gaya titak zeta ka mangai hena chuan dutak I tharau chuan malsomna a hmuangin eng kima malsomna I hmule I dam theinan ka tong trai thinani unaw te lokalin itak zia thutaka I om thin zia chu miron hriat tir lai khan kalom em sia ka fa te thutaka an om ti ka hriat aliama lomna na sa jok reng ka nei love dutak unaw te chu mi khual nima sela an chungai ti apia nga rinom takini ti thina chung mi te chuan ko san ma I mangai na an hriat tir to an ni chuan zin na chuan pathian mi ni om re nga I pui bom chuan a thang minga wang hian gentle te hne na ta eng ma lalovin an lo thok chuak sia chuti chuan thutak tho pui tu te kan ni theinan chu tiang mi chu keinin kan lom turani ko san hne na khan thu tlem chu ka ziak to nima sela dio chefa an zinga chung nun du thin khan milom silo chu wangin ka local chuan a thil ti te ka hriat chhuah tir leang kan chunga thu sual soin akam tam zia hi chu po chu tok atilova ama nge in unaw te alom lova alom du te po akhapa ko san zinga ta an hot chuak thin du tak sual chu zir su la tha chu zir zo kang che thil thati tu chu pathian lakami ani thil sual ti tu chuan pathian mungai lo Demetria chuan mi zong faka hloa thutaka fak nge a hlo boka ani keini po in kan fakani kan fakna hi adhikani ti ishia I hne na thutam takziak tur kaneya nima sela lekhatuile lekhaziak na in I hne na ziak kadu lova reilote china mu che ka bei seizoka ti chuan in matonin kanin biang thamuan nei chunga omro se kan thian ten chibai an bu ka che an minglam thawin thian te chu chibai mi buk sakang che